April ni som pani sang ni le som panga zing da sari le chan ve khan Fayetteville Arkansas USA khawpui pakhatah an khawthlang nghing dawttu thil Rapthlak tak pakhatah thlenga chukchu he khuaa cheng pakhat chuan ruma thi a chhar ania mi kut tuara thi ni ti an rumom dan le a taksaa hliam atang chuan a hriat nghal maya Ruang bulah hian tubo thisan kai nuang alo le ve renga wang point tualthahna man ruan ni ti chu mimol bertan po hai rual ani om lowe Ruang wa mu saper tu hi an thenom pa nia Ruang wa mu hian patling po patlin har ati hle thua soi nge patling po patlin thei meu lo chuan he ruang hi mu hriam hle don tia chiang hle April ni som pani tu ka ruang an wa mu chuat tak hi amhing chu Johnny Ray Baxter ania ama hrichiang tu te chuan Johnny chunga thil thleng hi hriat thiam haran ti ngei mai achan chu Johnny hi pain ngai tlom tak palim thei tak le thian kom thiam tak ni in mi poi soi ngai lo ni nama hrichiang tu te chuan an soi Johnny Baxter hi kum somli pangami chau alania awang lai mang chau tran don chau te poti la kan soi sol hau lawang lai takani real estate agent hing thang tak an hatlin set mai nia a chen na khuwa mi te hriat lo tak poni ngei ome a thona company hi Ozark Real ania a thona company te tam po hian a chuanam pol takani nge pakom nuam tak le thian siam thiam tak le nui mel puleu rang chi nia hi wang hian a customer te le a khawpui te nge poin ngai na le University of Arkansas in Business Administration nia real estate a hian kumsom ni vela thok to experience poni thato le Johnny hi nu thloi zuna wai ve a nu thloi zuna wai chu na an tiang deuh khan atal chuak thei talo te poni ma na nu thloi fa pakhat nei to Darlin Baxter nen anin neya an bulah hian nupui fanu kumsom pariat mi Lily Adams po a khosove nge polna matanga thli chuan nupa in ngei tak boina le har sat nei ve ngai reng lo ni om tak hian an langa an thenom khoweng te tan po nupa mu nuam tak an ni Johnny hian nupui fanu chom Lily po ama fanuangin ayan theya adol viang ni te poina lang an pathum hian in khata chengin chhungkaw hlim tak le om pol tak an ni ome anupui fachom Lily hi University of Arkansas psychology zirlai nia zirlai bright tak te zinga tel nge Johnny hian na hi tuipui le a boy po boy ve thei ma pom ple ati mani chi po khan ramzau tak hral turin meeting poi mo tak ani nge a heram hi hral thei ni ngat chuan ahun local le se turan company a podin hun poi mo jok a chel theina man ruwa turani na tula thopia lama hunola nei chuan longte pakhat dream catcher ati mangin Beaver Lake a hoi thoven nuamati ema kar topa chuan Beaver Lake lama hian along khal kwal nge thian siam thiama thian kompo thiam kan ti to kha Beaver Lake a kalve thin midang point Johnny Felzia le thian te tana a impact na sanji an soive fo thin athi malo khan Johnny hian nupui ne na anin nei chamlom turin arukin ruwa man na lo siama anupui darlini hi surprise atumani Johnny hian Ozark tlanga riana turalo book fel thapa Little Rock concert and turin ticket alo la diam to boka hei baka hian an nei chamlom nan anupui ta tu thrimoi tak chu clear zorna lar tak cc slok cabinet train lei boka anin nei cham hi nuam le hlim tak amana du ni Johnny hi anha boy view thin ma se tuktin ar saga sa coffee inzia athi mani ni kalta April ni som sani le som panga pokhan hedora hian kalin coffee in le a hedora malo mel hriat tu te bulah chuan hlim takati ti in arwa man na frang te phut takin a hril nge phut taka ruwa man na te soiwang hian pol matang chuan panhim tak nupai ngei tak ni nan langa ma se lang lo lama Johnny hian har satna na sak taka lo tok ru reng ni na lang thung heti lai hian Johnny nupui darlini point rul ruhan adeu alo nei ru reng mai anpa hin ha tui viau ma se zanrei tak thlengin na thok ngai lowa ma se tun nai thlan hi khat liam ta tang khan zanrei tak thlengin an office an na thok ta fo mai hi baka hian afanu kum som pariat mi Lily Adam sizia po ain thlak danglam na sal heti a haimol lo heng thil pani hian darlini ril ru kapa arukin ril ru ha le polna matanga thira chung ko hlim tak niom tak kha chung lama chuan an lo boy ru tran le an boina le in rin lo ton na hian zual lama pan zela an thenom khoweng te point an nu pain hau thom an thre chho ta zewa mak pon tia Johnny ate in chunga hetiang in hauna thleng ta fo mai hi an oilo hiang zok ani April ni som pani sang hi som panga lo her chuaka hemeni hian Michael nupui darlini chuan an thenom pa
Michael Everly Michael chu phone bia in zan ma sa tonga an pa chanchin a hriat to lo thu le khodanga unaw nu tlo tura chho boxi wangin an pa chun in lama lo wa in thli thlai turin nge na an thenom nu ngen na ang chuan Michael point Johnny te in lam chu pan ve ta a Johnny te thenom pa Michael hi zeti to pension kum somnga pani mi ania Johnny te nen hian in thenom chi tak tak ania anin fachiang hle Michael chuan Johnny te kong ka chu waki kar kara ma se chang tun omlo an motor dana han ena Johnny car chu ada na huna lo ran sia hi wang hian Michael chuan Johnny hi anha kal lo ti a hretheya ma se lo chhon tu nom chuang si lo Michael chuan kong ka chu han nam deta arin lo dewin Johnny te kong ko pui chu alowin kal hau lo Johnny te in chunga han lu chi chuan thil dik lo enga mo tak awm ti chu a feel thei ngala ma se eng thil tak nge ti a hrethei mai bi gri lo Johnny te in chu alo re thapa Johnny chu han aw lo lawa chang tu reng reng anom thei si lo Michael angai thato lo hle an sitting room lam akal pela an chauka valuta chuta chuan an bungro om dan awa hmuwa thil thalo ta ka thleng ti chu Michael chuan hairol lovin a hmuta an chauka chuata chuan glass ke them malo dar nuaya an thu thleng te chu alet ling zong ten alo om boka tu te mon in sual sa hle ti a hriat thei chauka chhuachenin Johnny te room lam chu Michael hina pan le ta a lau thong ru tak chung chuan an nupa room kong ka chu han honga Michael thil mu chuan a han thong te reng em an nupa room chuata chuan Johnny chu lo let renga thisenin lo bol khat vek boka Johnny ruang bulah hian aman chu thlum na ni nge lang tubok thisen kai nuai chu lo let reng boka hei mai hi lani lo an room bang le an bung ro rang ranga chuan Johnny thisen chu lo perna sa hlea Johnny hian ama that tu hi a thei top chuan lo beilet ve nge ti chu an room om dan tong hian alang chiang hle o me athil mu chuan a thon em awangin arangin Michael chuan Johnny te nu parum chu chhuasan le ngala ama po khu dar mai a mobile phorin 911 a han be ngala athil mu report dan atang chuan 911 operator chuan Michael chu hlau thong hle ti ron hretheya operator chuan Michael chu hlau thong mi lo tur le police lo thlen ma chu local son lowa phone da lo turin aron hril hial ani Johnny te kota police car aron thlen tak tuk a chuan Maple Street a cheng te po an phok lek na salheya engthil nge thleng ti chu an zona lian ber ani an local news channel KSM te point an khuaa thil Rapthlak tak thleng cover tu chuan reporter in ti ngala hunrei lo te chungin Johnny chu rong taka thani ti chu rampum huwa pin an frezui ta ni police lo thlen huwa po Michael hian ngai ala o thei meu lo athil mui Rapthlak ema pating tan po pa ngai taka om mai a harsa ani Michael om dan hi athiamong viau ome police te chuan Johnny te in chu tu ma lu thei lo turin an siama lut le chuak om thei me lo turin an veng him hala mi poimo chin ti lo chu Johnny te in chunga hian luan phal to ri lo an thenom kho veng te point an thenom pa kania kadin thachiang ti wangutin an lu thei bik lowa Johnny te in chunga chuan eng thil chi nge thleng ti hriat chakin Johnny te in bulah chuan anong khom na sal hle police lo thena tonga rei lo te a detective Sarai le James Carter ten lo thleng ve a anni pani hi detective mingtang tak an ning heng he Sarai hi kum som thum pariat chau lani ma se keisar sa tak lo chui chuak nual to a aming polar vet hle a thopui tu James po hi pafing tak mai keiseng mozat lo chui chuak to tu bok ania ani hi kum som li le pani mi ani thung an pani anin kop tur hi athamon thlakin Johnny case po hi raktakan chui chuak nge an be se Sarai le James ate chuan Johnny te in chu luk takin an dik ngal zunga an sitting room om dan te an chauka thorum thon an hu ma te an bedroom ma Johnny ruang le treng le abula tu bok lo le treng te po chu uluk takin an fia thisen sample le fingerprint baka nu chuina konga thil Chhungkaw turan rinang angchun la khom hal zunga hemi zo hian an thil la khom te hi lab lama an fia turin an thon ngala police le detective te chelai hi polama train an theyang angin media an lo cover reng boka hi wang hian rampumin an thlir te pok an ti theyang media thankhat chuan Johnny te thainom khoveng eng mozat komna hunan lo nei tel boka chutan soidan tlang lon bera chuan Johnny hi pafel tak patai matak palim thei tak le chhungkaw ai poimo tak lian hriat thu le achunga hetiang thil Rapthlak tak thleng hi hriat hiam har san ti thu baka arang theyang bera poi khoi tu hi jong chuaka apu to ka nga hrem na peturin an du thuan soi deuh vek bok detective Sarai le James te point Johnny ruang lo mu masaber tu an thenom pa Michael po chu kom na hunan nei ta a heti la hian Michael hi ala khu tar tara
ngai alo thei chuang lo a thei angin Michael hian a thil mu dan chu soya Michael thu soi tang hian thil om dan tu chuan tha thei maya ma se case ol sam tak ani don lo tian tha thei ngala heti rual hian arang theiang bera poi khoi tu chu chui chuang nge an tumru hle thung Johnny thani chungchanga an mirin hel masabar chu nupui Darlin Baxter ani lo thei lowa ani hi kum somthum palimi ni in accountant na thoklai me kania me che smart tak le an hathiam tak ani nge anun hui ro chuanom view big lowa kum som paruk mi le kani line fanu ne ya heti lai hian stripper ani nge tuna din hun theng tur hian a beive na sadon hle ti a hriat thei ome April ni som pathum sang ni le som panga khan detective pani te chuan thu zo fia tan Darlin ni Chhungkaw tange ya thun zot fia tange ya detective te chuan zo na rang zotin an nu point ka thu te thleng an zota Darlin ni chuan an zo na changin ka pasal nen hen nu pai ngei tak chu kan ni nge ye ma se tun nai thlani kalta vel tong khan an na chuan lamin zan rei tak tak thlengin a ron holowa ron homi lo chang te po nei thin hei hian kan nu pai ka ra khi na sata ka siama thedom khoweng te hriat ko pa hanin hau chang po kan nei ta fo reng ani ma se ka pasal thina chungchanga hian in ham hnaina engma ka nei lo thung ati a pasal thani lai hian khoi ange om ti zo na chu April ni som pakhat khan kalai zon nu Nancy tlo turin chonhlama Little Rock ka pana April ni som pakhat zan hian kalai zon nu ina ka riaka April ni som pani thleng ka om ati hei baka hian a fanu lili chuan tun hnaya azia thlak na salhea tun ma om dan le tun hnaya om dan chu makatia aril ru ti ha le ti a soitel bok zona chan laya ok ki tong chuan detective te chuan Darlin ni hirin helna nei lian ta dewa amoto chung le athil kol rang te uluk takin an enfia zuya ma se pasal thani chungchanga in kung kaina tu thil re gan mu thei lo thung heti rual hian Darlin ni diarrhea ero an nu pain ka that lo thu le hei hian a ril ru na sataka hong thu azia nai ron mu thung a diarrhea thu zia dang kal mang tong hian an pa hi me che dang ko parin hel thu po a hriat thei boka Darlin ni che dan le tong na tong hian thileng motak je pruk nei tlatin detective te chuan an thria zo cho tu ma thei to pan suwa point Darlin ni hen an pa thi na chungchanga in ham hnoina pakhat ma nei lo thu soin an pa thani ta thut chu makati thu le ator ve zia te soi thung Darlin in soifia na hian detective te min chia lo ma se evidence thatop tak court ma photur an la nei lo wangin Darlin ni chu thu boy sem sakmut thel na ni lowa Darlin ni pochun hotel le ria ache dan chu aruka enjoy zel an tum thung nu ber Darlin ni dota an mirin hel chu Darlin ni fanu kumsong pariat mi Lily Adam sani ve thung Lily hi tle rol him thei tak le khathiam tak le mi tum ru tak ani thuwa classmate te chuan an soya thil therapiang zirbel zel du mi ni thuan soitel bog April ni som pani sang ni le som panga khan Lily chu detective ten thu zo fia tan an ko ve ta a zona rang te zo tin zona chan dan chu luk takin an lo ngai thlak kara Lily chuan a pashon an tha jan khan a thian nu te na examine board sai tura kal thu le hemi jan hian a thian nu te na hian a ria thu a soitel boka Lily thu soi hi a thian nu kom ngei tak aming tar lan ram chi lo point Lily thu soi chu adik zia le khami jan khan anina ria ngei thu a soi ve boka Lily hian do ta soi lo ti a chiang ta phot zonan zot zela a pashon ne na aning kar thu te zotin a pashon hian ang tiang takin nge en kolti ten zot ta zela kum som pariat mi Lily chuan an rin lo lam deina chang ta tlat mai a pashon zoni nen hian in kung kaina thuk takan nei thu soin anu hriat lawa ani ngai zon thu le an mudun fo thu a soi chuak ta detective te point an thu hriat chu makan tia oi har santi ve tho mai Lily chuan soibel zelin ka pashon nena kanin ngai zon na hi tharuk kalta vel khan ani ome khati lai khan ke ma hian khor ruk na em kaneya mal ngoi in ngai na kanei boka khati lai tak khan ka pashon Johnny kha kata na tangkai a ka bulah omin ka harsan te min sut kiang sak thruina khati afala kanin kom tak zeu tang khan kanin kara enge moron pianga kadu lo dan dewin kanom zui ta ni ati aum dan hi Lily point tha ati lo hlea hei hian ril ru poti buaya anung sangte po athak danglam phana sa hle anung chang athak danglam ti chu anu Darlin ni ngei point soi tok ha athil ti diglo wanga aril ruhana te hi athrian kom ngei ber chu lo hril ve to nge ya athrian nu po hi detective te chuan zonan zot ve boka Lily hian thu dik nge ya soi ti aron nem het sak ve bok hetiang taka lo ka sak dun thina wang hian Lily chu pashon thina chungchanga ril hela kai zual ta hlea arum te po uluk taka enfia sak ania
apashon thina ai nam hnoi ngei ni ti fin fian nai ro mu tura lom lo thung an mu sun chu apashon ne na anin biak thin na text te chu ni ri maya anin biak dan en chuan nula tlang walin ngai zong te in biak dan nen danglam nam lo nin detective te chuan an soi fin fian a thatak mu turan nei lo wangin lili po thu boy siam sak thei alani ri lo Johnny thani tonga aninga na April ni som pasaria detective te chuan thupeng ver tak an hriat bel ta lo mai hemini hian Beaver Lake bulah pak pakhatah mi pakhat exar la chuan plastic bag pakhat na thela khu chu muwa an en chian chuan a chunga hian kor pakhat thisen kai hnuang le kut kor thisen kai cholo om renga rang takin hepa hian police phone ngala helai hnaya police duty pani Karen Lewis le Tom Martinez chu thunei tu ten thil om dan vathli thlai turin tir ngal wata amun an vathlen chuan heng police pani te hian plastic bag an hu na hnai vai chu mi pui tlo po thei loin an siam ngala hemi zo hian hek hei suina kong an ho tu pani sarai le James chun hriat tir ngal boka rang takin an ni pani po hi an thil chana hmuna chuan an bathleng ngala forensic lama mi thiam ten dik turin an thon ngala annin an lo en fian hu chuan kora DNA chu Johnny DNA nen aloin ang chia tin kut kora hian fingerprint an mu boka he fingerprint hi Johnny ta eroni lo thung he an thil mu chu thar hian detective te chu ngai tu na thara siam saka an miril hnelte panian kom to na te chu uluk takin an ngai thlale ta hei baka hian plastic bag an charna pak chunga CCTV te chun enjui boka an rin lo devin CCTV a hian lili niom tak an hutatlat mai hei hi an thil muni si chuan lili hi poi khoi tu ni thei mai ngem ti chu zona lian tak anita CCTV landan chuan Johnny atha jan hian lili niom tak chu pak chunga hian a lut ngeya hei wang hian detective te chuan lili hi voi hi nan thu zo fia ta nang ko le ta tuntum chu zonan zo masak angot khan lili po konfi tatlat lo amhel le chazia chuan a jam chel he ti hriat theya zona hrang hrang an zo hnuwa lili chuan a pashon tha ani zan khan he pa ka hian a kal ngeya arilu halu tuk inti thoven tuma kalani thu soin a pashon thina chungchang e ro hemi jan hian engma hriat lo thu a soi thung detective ten han norvio ma se lili chuan tuna chandan bak hian chandan dang anei ta chuang lo heti lai mek hian forensic lam point an thil chhar chuluk takin an lo zir chiang ve zela kut kora hian samjai pakhatan huta hlawa he samjai mang hian DNA an han te sa he samjai DNA an hu hi Johnny nupui darlin DNA nen aloi mil thap mai tu zong e poi khoi tu ni tang le nu ber nge afanu zona lian tak la chan mai thei si lo ani ri ta ale lama chuan hemi te nu fa hi in thurualin an pa ber hin da thata jok hi po hi thil ni thei ani ve tho mai avoi ni nan April ni som pariata darlin chu detective ten thu an zot fia vele ta a amma zonan zot tu mang bok khan darlin chu alang konfi view tho mai ma se evidence thar kutkora DNA chungchang detective ten an soita ka chuan aum dan le mela konfi talo deuti ero a hriat thei thung kutkor chungchang nan zot chuan darlin po hian thatakin kutkor chu ma ta nge ni thu le an huana ti fai changa pianga abun thin thu a soitel boka ma se plastic bag chunga kutkor lom te dei ero ngai na hriat me lo thu le an pa thina chungchanga in ham hnoina nei lo thu a soi thung darlin te nu fa hirin hel kai view to ma se tu boy han siam saknan em chuan evidence an la nei thatok lovin detective te chuan an thri a hi wang hian an mirin hel pathum na chu thu zofia turin an ko vele ta an mirin hel pathum na hi tu dang ni lovin Johnny nupui hlui kumsomli parukmi Didi Baxter ania ani hi mithin sajet le poisak nei lo thenomata na duam lo zet adu lo na chuan nukol zet mai kan ti thei ome detective te zona po tirlama chuan a chang thadu lo hle a zona chan chun te po a chang vin thak thin hle detective te chuan zona hrang an zot zela Didi point a chang vin thei thak view mai atopa chuan Didi hian a pasal hlui le anupui fanu lili te chu nu ber hriat loin ani ngai zonga an kho safo thin ti soin an che dan hi ka ten zong tak mai nia mai chana po Johnny hi an che dan tenom je hi ka fril tok nge ma se Johnny thi chungchanga ero in nam hnoina pakhat ma ka nei lo thung ti in thiam lo na nei lo thu le ai nam hnoi lo thu a soi detective te chuan April ni som pakhat sakni som panga jan khan enge atia khoya nge om tian zo chuan Didi chuan khami jan khan ina ko ma TV ke na wine te ke in boka ka thil and po dancing with the stars ania hemi jan hian ma taka ka mung he nge ati atu soi hi thu takani le ni lo hriat pui tu nom lo wangin
detective te chuan rin bur har san tia hi wang hian a chen na in ten dap sak ve ta a an rin hnen la ti zual turin paka an kut kor muang chi kha henuina hian an mu ve box sia hetiang hi thilom dan ani si chuan anupui hlui hi emni don Johnny that tu chu rin hel pathum anom ta a boi tanuai mai detective te tan po case tual mu ma har sa sot don ni te poina lang didi na an kut kor mu chu forensic lamin DNA an test vele ta a ma se an be se angin DNA ron mu ta lo thung hi wang hian didi chu thu boy han siam sak ngot na chan tu rom le ta lo a him ti na nge a to panal dewin an hling don April ni somni pakhat sang hi som panga lo her chuaka detective te chuan thu thar shatak hriat an nei le tatlat mai an thu thar hriat chu Johnny athani jan khan anupui darlin chu gas station pakhatah CCTV chuan a motor khal lai alo la fuwa Beaver Lake panat lai to taka tlan lai ani he CCTV a darlin che dan le atilama ain soifiana a pasal thani jana alai zon nu atlo thu le ariang hal thu soi chu in mil tatlat lo detective te chuan CCTV chu uluk takin hanan en leta ti solan hlawa wangin voing mozat anen nona CCTV a landan chuan darlin hian a car pol chu khalin a pasal thani jan April som pakhat jan lai da som pakhat le chan ve vela gas station pakhat hi tlan pela he gas station hi an chen na in a train halo te omani nge tuna jet chuan detective chuan patrol lovin Johnny that tu chu tu dang ni lovin anupui darlin ngai ni nan nem heta konfi taka darlin chu poi khoi tu ni tian nem nge theina chan ber chu hei hi ani atir bera thun zofia tum khan darlin hian April ni som pakhat lai lama alai zon nu tlo turin hundanga kalbo thu le hemizan hi alai zon nu bulah hriat thu soya ma se hei hi CCTV chuan dot chiang bang ani ti aron nem nge sakta si April ni som pakhat jan lai a po darlin hi alai zon nu te chen naina om lovin ani na tonga hlavak lowa motor alo la khalti alang chiang em ani hei ba ka hian an kut kor sar chunga samzain mu chhuat ranga DNA sample la kha darlin ni DNA ne na loin mil chi bok awangin phat ngai na to lo April ni somni pani sang ni som panga lo her chuat chuan detective te chuan darlin baxter chu an hathona huna wakal chilin an man ta a an man lai po hian darlin ni hian in ham hnoina pakhat ma nei lo thu zakmap lovin ala soingam tho mai darlin chu tualtha thu boy siam sakin kota chung thun ngai tua kar ni chung zetan ngai tua nuwa august ni thum sang hi som panga khan ko chuan thutluk na siam felta darlin chu thiam lo chantirin first degree murder case or tira dam chunga lungin tang turin na chung thu rel sakta ani ko thutluk na hian ngai dan chin hi apian tir ngala thren khatina phuang nge in darlin chu hrem ni nan thria alelama chuan an hrem na hi anama ma tianom ve thung darlin hrem na la lutuk ti tu te tran chan ber chu he tualthahna thleng chungchanga hian darlin pasal le fanu te khosak dani na zir lo wangania darlin hian a pasal chu thatma se athiam lo pum hlu mani bik chia lowa hei wang hian a hrem na hi na ma anti pui ve dewani nang enge ngai dan vele detective te soilan chuan darlin hian pasal le fanu khosak dan hriat chuan nu khan aril ru hriam hlea ti vak ngai na hrebik si lo ti chuan a pasal tha jan hian tlailama an pa bulah fanu ne nan khosak dan chu thalawati thu soin an pa hi chua chala hetanin chua chal hian thinrim chaudun ta viawa darlin ni thinrim na tuk puak ke chuan an bul hnaya tu bo chu la in an pa chu chuta ani